Clear tu le ngai thla tu te song song von lo chi bai kan buk le vek che o ole tuntum kan video chuan Houston Texas United States a poi khoina ra thlak tak mai thleng chanchin kan ngai thla in kan thler ho le dona video te abula chang atop thlengin milo thler sakin milo ngai thak sak le chau don ya kumsang ni somni pakhat April thla khan Houston Texas United States a cheng Vietnamese me chi pakhat lian chi chuan Facebook a post pakhat ron siamin chuta chuan mu kan ni to lo emo chan mu mal om lawa kalau thi ani hlo chuan ka pasal hi in lo chui zui don ya ti in athil post a chuan thu azia ka chu a post lo mu to te chuan lian chi thil post chu fiam thu mai mai emo a pasal ne na anin ti lung oilo awanga aril runa soivel mai mai anga chuan an nga ya ma se he thu hi thu sakya mai mai chu alo ni ho lo mai lian chi in post siam nuwa achunga thil thleng hi be se phak bak alo ni don jeng maya tin lian chi nu te Simon le chuan darkar engemaw sa chunga a u fano chu abia po thelo awang chuan ngai thatawna lian tak mai alo ne ya a chan chu ani nen hian akha to ka message emo call emo manga anin biak fo thin wang ani ber ma se chu tia re tak biak po thelawa awma wang le ama ne na anin biak nun ber po a atong ka matanga hlauna le mang anate a sha ta wang chuan lian chi re chan chu engwange ti le achunga chuan engthil nge thleng ti te she to chuan ma ala ter ngota le chuan April ni somni pariat kumsang ni somni pakhata police station a chuan bakal ngalin chota officer na chuan au fano chu darkar engemaw zat abiak po theito lo thute achunga thil chalo tak a thleng nge nia shiat na lian tak ani thute wasoin rang taka achin chang she tora chanpui tur chuan angen zui ta boka chota officer po chuan li an chi nu te thu sei chu lo ngai pui mo sak ngalin no choina po chu hemini la la hian an thok zui ta ngal ani te chuan hemini chon lambe ka hian Harris County Police chuan Northwest Houston na lian chi le apasal fanau te chena hmunlam chu wapanin chuta chuan thu cheng engemaw tak hriat po anin be se ya te chuan police chuan kongka chu kikin reilo te a chunglama tang chuan meiche pakhat hian a ron honga chu vele chu meiche chuan police te hmel a hmu vele chuan makti na ron khat ngalin thil thlen dan chuan a chong man hle ti po a hriat theya chumi hnuwa police chuan engwanga chulai hmuna kalnge ani ti chu sot ngalin kongka ron hon sak to meiche chu tongi ani ti te an so tak ngala chuta meiche chuan party sanu pui hlui ani thule engwanga police chu ina chuan ron kalnge ani ti chu a zot le ti a le chuan police chuan li an chi omna a sha de sha lo te chu so te in ani chu party sanu pui nilai mek ani boka ma se party sanu pui hlui chuan makti hmel tak hian party sa chuan abula soidan chuan anopui li an chi chuan thindim chunga an in a chho san thu a sei thu le aron le ma chu an fanu kumli me chu enkol saktora karti san acha thu police chu a shileta a ma se chu ta tak chuan police chu makti na khat ngalin engwangin nge no in a fanu la no pang tak chu midang kota da a kalsan thenge ani ti le chu po a pasal hlui no pui bula le ngal engtia ngai ngam taka kalsan thenge ani ti an han ngai to chuan mak an ti ema chu mai ba ka thinjim na awanga in chho san ni si kha engwanga ni tina anuna amamo reng turte keng chhuak mi alo nge ani ti te chu an zon ani in chu chuan an hu chui lai mek chu olok taka chui a tol zia atilang cheng emema tin an be se lo thil engemaw takin chong thu tur anga in shiat na lian tak mai chu nei zuin thuk le zwal zokin hu chuina chu an kalpui ta a chota an hu chuina kal zela chuan karti sa te chen oma cheng chu zona zotin li an chi chu an mun hun ni berle an nu pa in kar chan chin te chu an zo tel ta ngala ma se an thena ma cheng ve chuan li an che chu April thatir vela an mun hun ber ani thole an nu pa po chu anin hau thom an shat ngai lo thute lo sein nu pa in hmangai tak nia an shat thute an lo seita a te chuan police chuan an thenom te to seida na tang chuan ngai thalo na tur shat em ni lo ma se party sanu pi hlui ne na tang ero chuan an ngai to na ti boy map thei to thil chu an chile ta a chuta chuan karti sanu pi hlui chuan karkalta a khan a pasal hlui chuan kolin lian chi ne na an fanu komli me chu hun engemaw chunga enkol saktora angin tho asoya a chan chu anopui lian chi chuan ngai zong dang uma a chho san thu te soin an fanu po chu a hruai te lo wangle
ama ina napoimo tak ani rengawanga an fanu enkol tha theilo awang chuan hun engemaw chung chowa an fanu enkol na chu tho sak ram tura angin thoda chu karti sanu pui hlui chuan police chu a hrilta boka heiba ka hian police chuan in hona po nei lawa an puina an fanu nena a chho san chung po a pasalina zon tumna anei me lo chu an che thiam lovin an puina atlan bo sana wanga ril ru khale shom ti ni se chuan a thian ti emo Vietnam lama a chungte bula an chanchin engemaw tak chu karti sa hian a soi ngei tur ani laya lian chi chungte chu soilo a thian ti tak nyal po an pui chanchin zo tur hian a be poplo shim shima tin engtin nge karti sa chuan an pui hlui bula a fanu la no pang tak chia le tha po la thliar thiam no chu ngai ngam taka ada the zok te chu police zo na lian ber ni in an pui adu thola awanga a then to laka a fanu komni mi ada theina phena hian thuruk engemaw tak in phumro omni ngein an sheta a te chuan police chuan hnu choina chu rangzo kan tho thenan chuan rop mana chu sem le in chutia rom mana an siap no chuan karti sate chung ko sol no chu an chui tan le a chuta chuan lian chi le a pasal karti sate in nei china a that le that lo dan te tu ma ina an no shat pui lo thuruk aum lo te shatur chuan an theyang angin malak na chu an nei suita ani lian chi he kumsang khazakwa samkwa khan Vietnam a lo piangin chung ko khosak nuam ve tok taka tanga lo selian le mi chenung changtha mi poi soilo tak abula om ha dam thlak tak mai ani a te chuan kumsang ni som panga khan uichet application atangi mi pa pakhatongin anua apasal ni ta Curtis Allen holiday nen hian in hmelsha chhotanin anvai khatin biakna atang remot po hian an thinlung chu ain som ngal emema an soidu zong le an ngai na zong de chu ain ang thinin chu thil chuan anin kara chuan soifia thiam phak lo in somna hmit tak mai chu anun ring chuak ta a chutia anin biak atanga reilo te a chuan anin kara in do na chu alo piang suita ani heta abelpa Curtis Allen holiday hi kumsang khasakwa somruk pakhata lo piang ve thungin lian chi ne na anin hmelsha ti lai bel hian kumsom nga palimi ani to a anu puini ta lian chi nen hian kumsom ni pakwa lain anin thlautina ni chu tin Curtis a hi Texas lammi ni in atlang balai chuan sipaya atang thena aram tan chuan theitop chho thinin a thatlai song song hian aram le nam tan ngit takin adinga ma se sipaya tang chuan bang chui le in chumi hnuwa chuan ama nge ya sum do na kalpui dor chuan aril ro chu asiam le ta a chuta chuan eng sum do na nge a kalpuyanga enge hlotling berang te chu ngai to in hetia asum do na athan ma hau hian angai to na po chu aseng na sa thin em ema te chuan karti sa chuan ama pol chuan sum do na hong be ngalin atira chuan abe se angin hlok lo ma se ahnuwa ero chuan puistona chuan in thatak te a le thi phata a in sum po ani tela lalu tambe tial tialin a khosak po chu anom sa so hle maya chu mai ba ka me chelama po alo doi lo bok nen lian chi ne na anin ton ma po hian tu te emo pasal alo ni ve nual man to nge ani te chuan kumsang ni som panga lian chi nen chuan in tongin lian chi hian angai song chuan no pui anei nual to ani te chu shema se poi ti na po ani lawa in kumpo anin thlau ni te chu in shema se chu chuan Curtisa a hmang aina chu ati hniam phalo ba ka kumte chu number mai lom ti in Curtisa chuan a thinlung chu ani sak cheng hle maya te chuan message le call hmanga rei tak tak te in bichinin video call te po an war thin emema chutia anin biak fo ta ka chuan rala tang ringota anin hmangai na chom non chu du tabik lavin in khada chen do na anin hmangai na parpul ter tum chuan thutluk na an siam ta a chumi hnuwa lian che chuan Vietnam atang hian Curtis sakianga cheng turin huison lam chu avapanta ani te chuan hetia Curtis a fin rol hian Curtis sum do na po a theitop chu chho pui thinin Curtis po chuan lian chi atuna wang chuan asum do na po chuan hlokna nasatak atel phange nge a chan chu lian chi chu me chafing tak le ma thliar thui tak nei ani awangin Curtis sum do na hlotlin le hlotlin lo chu akuta an nga thui hle boka chutian chuan ni tin Curtis le lian chi te chu an sum do na chuan kal thinin na po chu an thokrim dun hle a chu mai ba ka lian chi po in sap tong te po chu azira azir tak meu alo ni bok nen a thiam chak emema tin aum na thara chuan mason tum reng le engthila po chuan teimak te chu choin angai zong Curtis tan chuan me chatak ani nge thenan chuan ni tinin theito pa chho thin bok ani
ya chuan kumsang ni som paruk alo in her chaw meu chuan lian chi le Curtis a ti hlim em tu pathian mal somna an chunga chuan ron langin lian chi chuan fanu dom tak mai ani ta hlawa an fanu awang hian an hlim thinin engkima chuan an da poimo ma saber zela chu chuan anin lei chin po chu ati nget pha hle nge ani tengba ka hian lian chi chu kumsom ni pangalek ni ma se a thei patopin a pasale afana tan chuan nupui thaber le no thaber ani the tur hian a thena zong song a chho thena in afanu ain kolna lama phe chuan soisel tur omlo mai ba ka in chung kur sekrek khoi pa Curtis sum do la thanlen zel nana a beina zong song ate po chuan a pasal Curtis a thinung po chu a lu a hne tul tul ani bera le chuan hetia fa an ni ta ka chuan in ngai zong anga chengdun satli a ringot lawa no ba in sem nge chu tha a an cheta wangin le an pahne chuan atu ve ve laka po rin na an hno chwa ve ve to bok wangin kumsang ni som pa ku kuma khan tiam tlate ti in anin ko sei ve ta ani ye chuan ni an che chuan an chung ko chetlalai ve chu Facebook ate post thinin apasal nen chuan an kum ain thlau ema wanga a mel shat mi alo te laka tanga tongkam deng khong mal som lo tak tak a hre chung po chuan apasal a hmangai na tele apasal chu midang laka aza puilo zia chu ahma aya na sale war zok chuan atar lang tul tula chu chuan Curtis a po chu ate hlim thinin anu puina angai sakna le ahmangai sia midang ma a za puilawa alantir thina chuan a thinlung chu a hne hle thin boka chu mai ba ka lian chi chung ti le a thian ti po chuan lian chi chu mi chewa nei tak ani zia te ama hmangai em to pasal thatak ani ewang te chuan van nei an ti zia thu te an chil olawa ma se pon lama tang ringota te na hi nun chung ril dik tak ani lo zia Curtis atenu pa hian an soi fia chiang hle ome police chuan Curtis a an bi chian atanga alandanin mi te hmu dan ringo chu Curtis a mi zia ani lo zia chu an the theta a chuta an bi chian zelna atanga alandana chuan Curtis chu panel omlo le tongkam na tak mai thinjim ma tak le anhnuai na thok te tan po a shon sheom tak ani zia te chu engtin tin emo hre chhauta zelin anu pui lian chi laka ngei po chuan a in ti pa thinin a in ti thu hle boka chu mai ni lovin anu pui chu a thu lo chuan engthil ti ma chu arem ti sak ngai lawa ama a asum do na kalpui po chu a phal sak lo ba ka sumlama ni se a komin lian chi ina amamo ngoi ngoi le a tol tho a shil po chuan a pelok tu ngai lo boka om zia bera chuan a pasalina sum alak lo ve theina tur kong adan sak tak zela wangin lian chi chuan adu hun huna poisa mantur temte takngal po chu kol ngai lovin engkim chu a pasal phalna le shat puina tel lo chuan a thleng ngai lo ti na ni chu amai ro chu hemi chung po hian lian chi chuan a pasal lam chu la tangtlatin a hmangai na le angai sakna po chu lantir ala thul pha ho chong lo ani te chuan hetiang thu zong zong no chhuitu tena an shat nu a phe chuan lian chi in Facebook a post a siam nu loka chin shat lawa a bon phena khan alam nai tu emotal chu anin rol ngei ni de chu police rin dani in lian chi bon phena an rin hel po chu tu dang ni lovin a pasal Curtis angei chu ani ta boka chumi ni wang chon no chhuitu de chuan Curtis ate in chung zong zong chu uluk taka dap chok le vekin chuta chuan lian chi bon ni na in kung kai thel awm le omno chu shaturin in chunga chuan darkar tam tak hun an hmang nge nge a ma se in chung bungrwa te chu a fel fai ba ka engkim mei chu ani na tur ang thlap thlapa lo omin lian chi bon ni na in kung kai tur om ang thil fel lo engma police chuan mu an nei lawa chu mai ba ka thisen farna nu ma mu tur emo in sol na nu ma emo po chu zongyal ma se in chunga chuan mu tur awm re reng lo boka chu chuan no chhui tu ti ngai to na po chu ti boile ta sutin Curtis an asoyang khan lian chi chuan ado thlanna awang khan an in kha a chho san ani theimai ngem ti in zo na an nei da bok ani nima sela police chuan Curtis chu rin helna an nei thlata wang khan jela da in hemi chung hian chui tu de chuan an nu chuina chu an na thok chun zom reng thowa chuti lai mekin Curtis ero chu akar laka chwale thin ni in police chuan akha to khian zo na an zo reng boka chuta tum khat zo na an zo na chuan engwanga anupui chu zongmi alongi ani ti an han zo chuan Curtis chuan adu wang renga a fanula no pang tak ne na mi patang u matlan bo do chu shoi hole kher trol ati lo thoina changa ma se police tena anupuin to mi pa nen nge in kung kaina an nei tia an zo le chuan
Curtis chuan soiber tur po chu a hre chuang ho lo thunga amai ro chu heta hian zona ron om le in engtin nge Curtis chuan anu pui chu awm lawa tanga voi khat po phone hmanga abiak po lo laya atlan bo san ti chiang taka a soingam ti chu police chuan an ngai to le ta a chuta a chan tur om ang nia lang chu anu pui chunga thil thleng chu Curtis chuan a share ruk wang ani chu an ring ta hle maya nima sila anu pui bo na chuan ring hlel veo ma se hei hi anu pui bo chal ani e ti fin fian na tur thatok tak alani lo awangin Curtis chuan thiam lo na chu anei the si lo le chuan Curtis chu jela tanga avoi ni na na alo chole hnu chuan lo thon mel takin anu pui te chu biak po atum le ta a heta achizia hi adang lam chiangin anu pui bo na awang khan a hlau thong ve tak tak to nge ti le alem chana mai mai ti she tur hian police chuan theidop tak meu an chwa chhun som le ta ani le chuan Curtis a jela da ani la hian police chuan ti boi tu omya lovin hu chuina chu an thok le theita a chuta chuan Curtis a mimal nun te asum do na tele a chena in te alir theide chu zalen taka endik thein potina Curtis a chena in le asum do na hmun da phalna a chwa hnuwa phe chuan police te hnu chuina chuan ma ason ta dor maya chuta an hu chhe zel na chuan North Houston lama Curtis a sum do na hmun le abong ro da na hmun chu lo chilin me ni rokum sang ni somni pahnia khan uluk takin Curtis a bung ro da that na hmun chu endik na an thok tan ta a ma se atira chuan bung ro te chu awm na tura filfai taka alo om ba ka rin hnel om tur engma hmu an ni ngal mai lawa amai ro chu an bung ro hloi hlon ho da that na hmuna an lu hnu chuan an mit la tur tak mai nu chhui tu te chuan hu chhuakin chuta chuan kil khata freezer la thar thatak mai lo om chuan an mi chu ala em ema a chan chu chulai hmuna bung ro om te chu a balba ka a hlui to hlomin hun rei tak chung khoi to lo an ni ti han an mei po chuan chiang taka a hria thei bang ni a ma se chuti la ya freezer ero a fai ba ka ala thar that em bang chuan nu chui tu te ngai chu a ti thalo ta hle maya chumi ni wan chuan forensic team nam chuan freezer chu endik na thok le in freezer an han hon chia chuan che chang lawa dingzui ngalin chuta an thil hmu chuan a thong tak zatani ti anom dan chuan soifia le chuan ngai kher lobin ati fia hle boka le chuan freezer chunga an thil hmu chu mei cherwang lo ni in plastica thataka in tom chok vek alo ni a hemi hnu a hian rong chu freezer atanga la chhokin atuam na plastic an phel hnu a chuan chuan rong hmu chu chui zui po ngai shan lovin Curtis anu pui lian chi ngei ni ti chu an hre thei ta ngal ani heti rwal hian rong chu freezer a thataka da ani awang khan ala tha em loya le chuan hemi hnu a hian engwanga thinge ti she turin forensic team nam chuan an laboratory a rong chu an le ta a ma se hunri tak chung freezer a da khong ani to awang khan rong endik na chu a boi thlak deuh hleka tin lian chi chu engwanga thinge ani ti po chu a hria theiro ba ka ataksa chuan hliam om ve ma se mishing nu na chan phana tur khop hliam ero chu ani ho lo thung ma se hetia forensic team tena an theito pan chua lian chi ruang endik na an thomek la hian tu in nge lian chi chu thatti sha turin police am chuan theitop chu an na chwa ve reng thowa chuta an chhe zel na chuan Curtis asum din monte chu endikin chuta chuan engtin nge poisa a man thin ti te chu an chuya chuta tang chuan he case ta na thil poimo em tur thil mo chwa chu ani ta hlau mai lian chi botok April ni li kum sang ni sopni pakhata khan dor pakhata tangin Curtis chuan freezer alei ni ti a poisa man ral na tang chuan che thein freezer alei na dor ni nge ya an hria da chuan na chui tu te chu an bakal ta ngal bata chuta dora thokte bula chuan CCTV footage en chu dilin chuta tak chuan he case more bok na atana thil tangkai tak mai mu chu an nei ta ani Curtis chuan dora tang chuan freezer chu lein chu ama chawin ataka a hlang kai la chu CCTV chuan alo la fu hlo maya tin lian chi chu a thina ne na in som ngei thil ani awang chuan chut loka hlu police ta na fin fia la tha chu om talawa le chuan freezer a lei hnu a hian Curtis chuan abung ro da that na lam chu panzui le in heta police na an rin zel dan chuan bung ro da that na hmun hi lian chi in adam laya a thlen top na ber hmun ani ngei chu ringin chuta chuan Curtis anin hian anin ho hnuwa a pasal hian a that ani theimai ngem ti in an ngei to na chu an kom le ta a tin lian chi in a bok ma a Facebook a post a chunga thil thleng du om lo tak a om chuan chu thila chuan a pasal chu chui zui ni se tia post a siama khan a hming te a kumza te a veng hming te
afan hming tele apasal hming chiang taka atar lan dana tang chuan lian chi hian alo thiani pu in nu chui do tian ama thatu olsam taka anson hmu theinan adam lai hian alo puilok dei to tina ani don ta ani le chuan Curtis a chaw chela chuan anu pui bon awang chuan riru ha mel taka lo omin riru lama har san nei omang tak ta chuan a khosa bela ma se police chuan freezera ruang an hmu chung chang tele CCTV footage chung chang te an ponzar hnuwa chuan Curtis a chuan ami zia chu ron thlak danglam le thutin chuta chuan anu pui chu ngai sakna po ani lo ani ti hriat om tak hian aron om chhun som le ngal dera tin police bula chuan thon thu dang dei ron soin anu pui chuan bongroda thatna anuna alak thole anu pui ruang a hmu awanga a CIM awanga ada thatringo thute a soiboka ma se chu police tan chuan thil oi om lo hol hol ani boxi ye chuan hei hi lian chi chunga thil thlen dan dik tak chu alo ni ta ani khatia lian chi apasal kyanga she om taka sal ang me khosakha atlin thlot lawa ain shat nuwa apasal chu chen mai adu ta a nima sila in chen na lam asoi piang chuan apasal nen chuan na satak taka in hau pha thinin chumi wang chuan Curtis chuan lian chi chu thisen chhuak khop khop te in ko chu athak pha ta hial thina chumi tak chuan lian chi she om na chu ati swalin engtin emotaka apasal nena anin zom na chu ti top chu atum lui tal thawa le chuan April ni thum kum sang ni somti pakhat ani a lian chi chu ma taka ni dang ang boka thawin tok thwana siama hemini hian apasal bula chuan in chen lam chu soi atuma le chuan Facebook a tho post bokin anu te chu ape pop boka tin athom na chen khate chu a chho pui tura siam fel bekin heti lai takhian apasal Curtis chuan alo kolta a chuta akola tang chuan in chen adu na bok chu lian chi chuan lo soile in heta po hian na sataka anin hau pha ba ka lian chi chuan anin biak lai hian kol chu ati top te dei boka ma se ahnua Curtis chuan lian chi chu kol le ngalin chuta chuan atop nana anin kara thil thleng chu soidun puile tur chuan an bunglo da thatna lama kalturin lian chi chu a shilta a chuta riru thangang lian chi chuan apasalina atha du em chu ringbik lovin Curtis nen chuan in chen don po ni se thataka in chen adu boxi nen an pahne chuan an bungro da na lampan chuan an karin anin khalchok ta a ma se chutia an thlen rol rol chuan Curtis chuan kongka chu kal ngal me in chuta chuan thom de mi alovin anno pa chuan anin hau ta chema chumi hnuwa Curtis chuan lian chi chu ngai zong dang nei ang te a puin anu pui in soi fi ave ma te chuan ko te chu atlak ngal ta mi a chuta mi patha chu me chanun nem tak lian chi tan chuan ni rol ani lo anin suan lama chuan lian chi chu tlom zo ka tangzuin Curtis chu a hne talawa hemi hnu a hian zoi zoi lian chi chu aboral zuita ani ma se hemi hnu a hian Curtis chuan apoi khoira thlak tak nu a chaw chuan ati swala ni ti chu entry chhuak in a hlau thong te em ema ma se engma siam that thei awm to si lo ani ti chu in shil in anu pi ron chu midangina an hmul onan an tlo po vak lo na bongro hloi hlon an da huna chuan da in freezer a lei hnuwa ruang chu arim chiat lo nan plastic in phui takin atwam chhak veka hemi hnuwa hian freezer a chuan ada zuita alo ni heba ka hian Curtis chu ngai thataka omzui ngalin anu pui chuan a chho san dei angin dot a pho chop zuya nima sila langlo tura thuruk omlo ta chu reilo te a thil sol te chu highland sakni in ko chuan julai thla kum sang ni somni pali a khan Curtis chung thu chu angai to ta a chuta chuan Curtis chuan anu pui lian chi nun na hlutak mai alak sakawangin kum som panga chonglung ina tang turin a shem zuita ani amai ro chu kotina thutluk na asiam hi lian chi chungte tan chuan a thinjim thlak le maya a chan chu apoi khoina an ngei to chuan kotina a shem ne hi na an ti em ema chu mai ba ka an fanu po kha alo le le the do don lawa hetiang takaronga a che hi mak an ti thote an soi chha khel bok ani ole khati zong kha ton chuma kan case ngai thla khau le the cho alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in no soi vele chho do nia